Awle, a hmasain Saltangte thian channel-ah ka lo lawm leh vek a che u. Vawiina kan ngaihtuah ho atan chuan a thuawm turin a awm in hriat tir thin tih thupui hmangin Pathian thuchah kan sawi leh dawn a ni. Pathian thu chhiarin ngaithla ang. Genesis bung 12 changkhatna atangin Tin Lalpan Abrahama hnenah I khawlama ta leh i lei chin hote zinga ta leh i paina ta chhuak la, ram ka lentir tur che lamah chuan kal rawh. Jakob-a bungli chang sarih thuah Chutichuan Pathian thu thuinawm rawh u, amah erawh chu Diabol-a do dal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Lalpana thu kan chhiar te kan zatan thlarauin mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, vawinia hian kan thupui tur a thuam turin a aw min hriat tir thin tih hi a pawimawh hle mai a. Zoram mai ni lo khawvel hian hei hi kan mamawh a ni tun hunah hian. A thua kan awm theihna tur atan Pathian aw kan hriat hi eng angin nge kan lo accept tih hi a pawimawh khawp mai. Vawinia hian kan hma mi huai kal ta te pawh khan Lalpa i duh danin ke kan pen anga chutiang khatiang chuan kan awm anga mal min sawm ang che an tih hmasak kan hre lo a ni. Chutiang chiah chuan Abrahama pawh hi an chhungkaw background kan en chuan a pa chu Tera a ni a. Milem siama eizawng thin chhungkua an nih hmel a ni. Milem siama eizawng thin chhungkua an nih si chuan an sakhaw vawn tura pawh chu a chiang nghal em em mai hian ka hria. Chuvang chuan tuna Pathian nung kan biak leh min chhandamtu a hi an zuiin a rawng pawh an lo la bawl lo pawh a ni ngei ang. Ta chuan milem siamai zawng thin chhungkua atang chuan Pathian aw hretu an awm a lo tul ta a nih chu. Enge chhan kan tih chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, a mi siamte chatuana an thi an boral mai tura chu Pathianin a phal lo a ni. Chuvang chuanin ka aw ka hriat tir anga ka thuin awm sela tichuanin An lo dam anga, chhandam a lo ni thei mial mahna te pawh ti niang ti rawh u. Tah chuanin Abrahama chu Lalpana aw a hriattir ta a, I khaw lama ta leh lei chin hote zinga ta leh i paina ta chhuak la ram ka lentir tur che lamah chuan kal rawh tih chu Abrahaman Pathian aw a hriat a chu ni tlat mai. Vawinia hian Abrahama tan hian a harsa dawn hian ka hria a ni. Chhungkaw neiin a tiang chuanin an khawsak te pawh a lo nuam viau pawh a ni thei. Amah pawh lo induh tawk ve viau pawh a ni thei e. Mahse Lalpan a aw hriat tir tlat mai. Pathian thuawm theihna turin a aw a hriat tir tlat mai. Chu pawh chu thil na mai lo tak a ni. Abraham i dam em? Te chu rawn tih sela chuanin chhan a la nuam deuh vang a. Nimahsela i khaw lama ta leh i lei chin hote zinga ta leh i paina ta chhuak la, ram ka len tir tur che lamah chuan kal rawh. Chumi ramah chuan kal rawh pawh ti lo, ram ka len tir tur che lamah chuan kal rawh a ti mai chauh a ni. A tan hian a harsa dawn hian ka hria a ni. Unautu vawinia hian Lalpa aw kan hriat a hi tiraw? A thua kan awm theihna tur atana Pathian aw kan hriat thin a hi. Han zawm a, han pen chhuahpui a, han chet chhuahpui harsa kan lo tih thin a pawh hi a awm hran lo ve ka ti. A awm lo hran lo ve ka ti a ni. Abraham atan pawh hian harsa ve ngawt hian ka ring. Mahni in leh lo mahni laichhin te han chhuah san a, khawi ramah nge Pathian a hruai dawn pawh tih hre lo va, Lalpa aw a hriat han zawm mai a, han chhuah mai kha chu thil harsa tur tak a ni. Mahse a thuam theihna turin Pathianin aw a hriat tir miau tawh si a. Chuvang chuan Pathian aw a hriata chu a zawm a, a pawm a, a chhuahpui a ngai a ni. Chutiang chiah chuan vawinia hian keini pawh kan saltana hmun ata te, harsana manganna kan tawhna hmun ata te, kawng hrang hranga. A thua kan awm theihna tur atan Lalpan engti angin nge aw min hriattir ve thin tih hi vawinia hian in ngaihtuah dawn chhin teh ang aw. Paul a tianga Damaska a dai a, eng ina chhun thluk a Lalpa aw a hriat ang a hriat kan tum a nih chuan tun generation ah chuan tun hunah hi chuan kan hlawhchham ang. Mahse vawinia hian pawimawh em em mai a chu engtin nge a thuak a awm theihna turin Lalpan a aw min hriattir thin tih hi ka sawi duh a ni. A pakhatna ah chuan Holy Bible thianghlim kal tlangin kan Pathian lehkhabu thianghlim kal tlang hian engtik lai mai pawh hian kan nun dan tur, kan awm dan tur, kan hun hman dan tur a hi Lalpan min hriattir thin a, a aw chumi kal tlang chuan min hriattir thin a ni. A pahnihna chuan Pastor Evangelist a tiang chuan kan thenawm khawveng te atang pawhin Lalpa aw hi kan hre fo thin. Tunge Pathian hmanrua kan hre tawh thin si lo. Chuvang chuan vawinia hian pawimawh em em mai a chu. A thua kan awm theihna tur atana a aw min hriattirna hmanrua hi mi fel tak te, mi hausa te, mi bik te hi an ni lo. Vawinia hian Pathian hmanrua te mi tlawm tak tak an ni thin. Chuvang chuan Pathian aw kan hriat tum danin a a zir miau lo chuan Pathian aw kan hriata hi Pathian aw aw lova ngaih a awl khawp mai. Chu mai piah lamah chuan kan dinhmun atangin Pathian aw kan hriat hi kan han ngaihtuah thin a, ni thei a kan hriat loh chang pawh tam thin khawpin ka ring. Kei ngei pawh i Pathian aw ka hriat tir khan Lalpa i aw min hriat tir ve tak tak a nih chuan tiin fiahna te pawh hi ka dil ve fo thin. Kan tawngtai Lalpa i aw ni tak tak chuanin a chutiang khatiang chuan min awm tir la, chutiang khatiang chuan rawn thlen tir rawh ka tih chang hi a va tam tehlul em. Mahse chutiang chuan a thleng ngai si lo. Lalpa aw kan hriatna te hi kan mi ngaihsan lo em em te, engah mah kan ngaih lo te, kan hmuhsit thin te, An ni duh fo mai. Lalpa hmanrua kan hriatfiah thiam loh chuan a thua kan awm theihna tur atana Pathian aw kan hriat thin a hi kan hrefiah thin dawn lo a ni tih vawinia hian ka sawi duh a ni. Chuvang chuan ani chu zu rui ve mai mai lawm, ani chu drugs addict ve mai mai alawm, ani chu kha chumi khami chumi fapa chumi fanu ve mai mai alawm tiin Diriam tak leh hmusit takin deuhsawh takin kan chirh thei kan sawisel thin. Mahse an thusawi rel chu kan thlarau tan a tha a, kan thlarau tan hian chawlhna a tling a ni tih erawh chu fiah takin Pathianin kan thinlungah a aw min hriattir thin. Mahse pawm harsa kan ti thin. Unaute u vawiin ah hian ti rawh u, a thua kan awm theihna tur atana a aw min hriattirna hmanrua te hi Duh tui vak lo vang u, duh i thlang lo tih ang u. A thua kan awm theihna tur atana Pathian hmanrua te hi an te thin a nia. Chuvang chuan vawinia hian tam tak kan sawi hman lo vang. A thua kan awm theihna tur atana Lalpana aw min hriattir thin a hi eng angin nge i lo confirm thin tih a hi lo inzawt ve chhin teh aw. Kan dinhmun mek atangin kan sal tanna hmun atangin vawinia hian harsatna manganna kan tawhna hmun atangin a niang. Zu hmun hlimna kan chen mek lai te, nula tlangvalna kawnga kan chen a nula tlangvalna kawnga kan awm mek lai te, aa corruption thila kan awm mek lai te pawh an niang. Chutiang chuan kawng hrang hrangah sal tana hrang theuh kan nei a ni. Chu kan sal tana hmun atang chuan Pathian hian min hruai chhuah a duh a, a aw min hriattir thin a ni. Kan thinlungah hian a aw min hriattir thin. Mahsela chu aw chu hre reng thin mah ila, chhuahpui harsa kan ti thin. A tha chu kan ti a mahse chhuahpui harsa kan ti thin. Mahse vawinia hian a thuawm turin a awm in hriat tir thin tih thupui kan neihna chhan a chu. A thua kan awm theihna tur atana Pathian khawngaihna aw kan hriat a hi nang leh kei hian kan tangkai pui lovang, kan sawt pui lovang tih hi Pathian hian a hlau em em mai a. Chuvang chuan vawinia hian unau duh tak te u, kan saltana ta kan chhuah theihna tur atana kan thinlunga Pathian aw a lo thleng thin a te hi thatpui nan saltang chhuah nan hian Vawinia hian i hmanpui ngam teh ang u. Rawngbawltute kal tlang a Lalpan kan saltana ta min chhuah a tumna Pathian aw te pawh hi vawinia hian hriatfiah i tum thin ang u. Chumi a nih loh chuan kan chhe tulh tulh ang. Chuvang chuan vawinia hian eng pawh ni sela, a thua kan awm theihna tur atana Pathian aw kan hriat thin a hi i ngai pawimawh ang u. Jakoba bungli chang sarih thua kan hmuh tak ang khan chutah chuan Pathian thu thuin awm rawh u, amah erawh chu diabol a do dan rawh u a ti alawm. Vawinia hian a thu a, kan awm theihna tur atana Pathian aw kan hriat rual chiah hian hmelma Setana pawh hian chu Pathian aw lo thlenga chu kan zawm a kan pawm lohna tur atan nasa takin hna thawk ve a ni. Maw? Kei chu ka nghei thei tawh lo, kei chu ka chhuak thei tawh lo, kei chu ka chhe vek tawh. Chu chu hmelma Setana aw a ni tih hi vawinia hian i hre thar ang u. I sal tanna ta hi Pathian hian chhuahpui che duh a ni. Chuvang chuanin i chhuak thei a ni, i sal tanna ta te, i harsatna hmun ata te maw? Kawng hrang hranga i mimal nuna i inchhungkua kohhrana khawtlanga chung zawng zawnga i harsatna i manganna zawng zawng ata kha Pathian hian chhuahpui che duh a. A aw a hriat tir fo thin che ni. Nimahsela vawinia hian chung ata chi chhuah lohna turin hmelma Satan hian nasa takin i thinlungah hna thawk ve bawk. Vawinia hian Pathian aw leh Satan aw hi lo thliar thiam ang che. Chuvang chuan vawinia hian a thua kan awm theihna tur atan a aw min hriat tirtu Pathian fakin awm sela. A thuak rawm theihna tur atana aw min la hriat tir fan fan a hi kan va van nei teh lul em ti rawh u. Chuvang chuan khawngaihna Pathian chu khawngaihna a ni. Khawngaihtu Pathian nih tlat avangin nitin mai hian kan sal tahna ta te leh kawng hrang hrang kan manganna a harsatna kan tawh te a Kan pawm thiam theihna tur atan te leh kan hriat thiam theihna tur atan te nasa takin Pathianin a aw kan thinlungah hian min hriattir fo thin a ni. Emaw, Pastor te, Revival Speaker te emaw rawngbawltute kal tlangin leh Holy Bible Thianghlim kal tlangin nitin hian Pathian aw i hre reng thin, i hre thei reng bawk a ni. Chuvang chuan Pathian aw hre chhunzawm zel tur leh Pathian aw i hriat tam poh leh Pathian duh danin ke i pen hnem thin ang a, Pathian awi hriat hnem poh leh Pathian lawm zawng i hre hnem zel bawk ang. Chuvang chuan a thuak an awm theihna tur atana aw min hriat tur min hriat tirtu Pathian fakin awm sela. Vawiinnia ka thusawi lo ngaithlatu zawng zawng te hnenah hian a tharin Pathian aw lo thleng sela. Pathian aw kan hriat te leh Pathian aw keimahni a lo thleng te pawisa a zawm zel thei turin Fapa Isua Krista chakna chuan a tharin thuam vek cheu sela, min thuam vek sela. A thuanawm theihna tur atana a aw min hriattir thintu Pathian hnenah nasa takin lawmthu sawi chungin kan hringnun hi Pathian nen Vawinia hian i hmang thar zel ang u. Lalpan malsawmin veng zel cheu rawh se. Amen.